Pu Siamliana thil tawn rapthlak leh ṭihbai awm tak mai chu ziaktu Papuia chhak chhuak. He thil a tawn hnuaiin a lo thlen hian a khua sik nasa hle a, kar hnih chhung khum petin a dam lo zui a, ama sawi dan angin aw niang. November thla buh seng zawh hnu a ni a, thla en vang lai a nih avangin a hun laia hrat ve tak ka lo nihna chuan ramvah min ti chak thar hle mai a. Tlai chawhnu herah chuan ka iptepuiah ka chem tah tawn leh torchlight ka khung a, ka silai ulh bun licence nei lo ka thiah darh pawh ka khung tel bawk a. Hetiang hunah hi chuan tuisen phai kam Tuisen tlang panga si awm chu sakhiin an tlan viau thin tih ka hria a. Chan tumin tuisen phai lam chu ka pan a, ka zu thlen chuan buh kung la hring leh phai hnim tlan zo bawng leh lawi an lo tam khawp mai a. A hmunah meizial zuk a rem dawn loh avangin phai thlamah mei ka zu vang vang a. Ni suk chen vel la awmah chuan tuisen tlang pang si awmna hmun chu ka pan ding ta a. Ka han thlen chuan lo chang hmasa tawh tu ten thingtuai a thut hmun an lo siam mawih tawh lam chu ka han thawm tha a. Ka siam rem zawh meuh chuan thlasik ni chu a lo inher liam lek lek hman a. Beiseina sang tak nei chungin ka thu ta ran mai a ni. Meizial zuk chak viau mai ila sign a rim an hloh avangin ka zu ngam lo. Sakhi chek tuizia ka rilru a ngaihtuahna a luh mek lai chuan Ka chhak ngaw thing hnim ruih mai lamah chuan ri deuh hum hum hi ka hria a, ka beng chhe ri aniang tiin ngaihthat lohna pawh ka nei lem lo. Mahse chhak lam thawm lo chhuahna lam ka thlir reng lai chuan ngaw thing kara thil var sei tak kal zut zut hi ka han hmu ta a, mak ka tiin ka thauah min man tan chu a ni der mai. Ka en reng lai chuan mak tak maiin ka hmu zui leh ta hauh lo mai a. Ngaihtha lo tak chung chuan ka han thu leh na a, mawng bet a thut erawh a har ta ngei mai. Meizial zu ila tlawn khat pawh ka la zu ral hman lo ang tihah chuan a rawn ri leh hum hum a. Chhak lam chu ka thlir ran a, thil var sei tak bawk chu ngaw thing karah chuan a kal zut zut a, ka lam a rawn pan tih ka hre ta a. Thing thelh deuh china rawn thlenna ka hmuh chian theih meuh chuan Thing thelh deuh china rawn thlena ka hmuh chian theih meuh chuan engtik laiin nge lei ka thlen hman ka hre lo. Chiang taka rawn lan meuh chuan ka rei kuang a ni, mithi kuang. Hlau bak lengin ka thlang tuisen phai lei let lam pan chuan ka tlan thla ta chiam mai a, hrui duk fei zet hi ka pal nawk a, ka tlu bawk khup chiang ngei mai. Rang takin ka tho a, ka hawi let leh hram a, chak taka ka lam a rawn pan avangin a biling a balangin ka pawng tlan leh ta chiam mai a. Tuisen phai lei let chu ka zu thleng hlawl mai a, phai bial chanve ka thleng chiah tihah chuan bawng leh lawi rual chu an hawi hru hru a, thawk leh khatah mei kuahin an lim ta puat puat mai a. Min zuitu chu ka mit vai mai a ni lo tih ka chiang ta hle mai. Bial ko tlang lehlam ka thlen chuan A tawp nan tiin ka hawi kir leh hram a, chu kuang var sei tak ṭihbai awm zet chuan phai rawn pel ve lovin a inher ruai ruai a, min let san leh ta tih ka va hmu thei a, khaw lam panin ka rawn haw ta nal nal a ni. Ka van khur nasa tak em? Ziaktu Khumtea Hazat chhak chhuak. Vawikhat chu buh seng zawh hlim hlawt hian keimahin sathang kam pah leh chhawh chi khawng turin riak turin ka kal a. Kan lo hi a hlat tham em avangin dar khat bawr velah ka thleng chauh a. Eng vak mah hnathawh tuma riak ka nih lem loh avangin sahnu vel en nghal ka rilruk a. Thlamah chuan ka thil ah thenkhat chu ka dah fel nghal sawk sawk a, vauah chuan ka lut phei nghal mai a. Sahnu chu a lo thelh sen sun a. Ka rinna deuh deuhah chuan thang pathum, sakhi thang bik leh sanghal thang pakhat ka kam nghal a, a rinawm bawk a ka hriat avangin ngaih tha takin thlam lam ka pan nghal a ni. Thlam ka lut chu a mak kher mai, thuk chu a lo khut hlat hlat mai a. Thlam hi kan riah loh chuan kan kalh tlat bawk si, mi an lut ru a nih ka ring ta deuh a. Tichuan zan riah te ka peih fel hnu chuan thingpui hang sang vet vawt chu ka han in leh a, mahni chauh a riah chuan han titi pui tur an awm bawk lo nen mut zai ka rel ta a. Hetih lai hian boruak vawh vang lai a ni. Ka mut bu tur ka siam fel, ka mu chiah tih chuan thlam ban pakhat hi a rawn insawi dawt mai a, a auh ri deuh thawt nghe nghe a ni. Tin thlam hi kum tawp lampang a nih tawh avangin a rawp ve tan tawh bawk a. Amah a han tliak tur a nih ka rin loh em avangin. Ka mu chu hmanhmawh taka thoin thlam banga chem inthia chu phawi nghalin ka tlan chhuak nghal a. Hmeichhia ni ngei tur fitli bawr vel hian thlam ban chu a lo chelh ran mai a, ka van phu chiang tak em. Ka tawlh nghal dawr a, ka tha khur tlat. Thla eng ruai hnuaiah chuan a mit pahnih chu a de rual mai. Engmah tih nachang pawh ka hre lo. Chem ka hum tih pawh ka hre tawh lo, tichuan vau lam panin a chhuk thla ta a. Vau a luh rual chuan vau khawk rum rum chuan nui thawm ka hre leh ta a. Ka tha khur hlawk hlawk chung chuan ka luhsan ta a. Ka awm a nuam thei lo, dik tak chuan ka hlau ve thlawt a ni. Patling mahni la, mahni chauh a ram hla takah leh nghal. Mahse, tih ngaihna dang a awm si lo. Ka ngaih tha thei bawk si lo. Han zan haw dawn ila a hla tham si. Tichuan, meite tuah engin ka meng ve reng a, thawm ngai chang reng chungin darkar khat velah pawh thawm a neih tak loah chuan mut zai ka rel ve leh ta a, ka van hu phurh tak em. Han mut chiat chuan thla a lo muang ve deuh aniang chu, darkar chanve vel awmah chuan ka muhil ve ta a. Zing lam dar thum velah hian ka harh hlawl mai, thil ri mar mar ri ka hre ta nghal. Kan inbeng kang chu thlam kawt a behlawi hmun atang a ni thawm a awm ni. Mi pali vel ni awm tak hian an lo sik ni hian a hriat a. An phun nuah nuah a, an sawi erawh ka hre thei tlat lo. Ka tho chhuak a, chem bawk ka chuh leh nghal a. Ka tha pawh khur tawh lo, tun tum chu ka sat hman ngei ang tiin ka rilru ka ti pau khauh lui a. Kan en dak dak chu le, an hmel mawlh kha ka hmu chiang bawk a. Sam tlem azawng chu an nei ve, mitmu var tak leh lian tak, kawr fual tawp ang hnek hnawp an ha vek a, pakhat mai an ni tawh lo leh nghal. Van varah chuan an hmel a lang chiang si, an van hmel chhe tak em. Ka chem chu ka hum ruh tawh khawp mai, thlam kawngkhar chu ka nem tawlh riai riai a, mahse ka zam ve khawp mai, min lo hmu ve reng ni awm hian an ding thap a, ka chem chuan ka vawm pawp mai a, ka bul lawk lawkah chuan an lo awm chawp chilh a, an han insiam chhe tak tak mai chu. Engtin nge tun thleng hian pangngai taka ka dam theih tiin ka ngaihtuah thin. Zawi zawiin boruakah chuan an tham ral a, an borual chuan thil uih tak rim hi thliin a rawn beng leh ta nghal a. Khatianga thil rim chhia kha ka la hre ngai lo reng reng. Ka hlauin ka la ding khawng reng mai. Tawng ri ka hriat chuan min ti harh zawk mai a. Kan lo luah chuan kan nu leh a thiannu in chawhmeh la tura an lo kal thawm chu niin patling kum sawmnga ral kai tawh pawh ni ila ka la hlauin Ka la khuh nasat ber tum a ni ang, hetiang lamah chuan ka huai lo ve ropui si a, tiin ka pa thianpa chuan zawi muang dam dapin a thil tawn tawh chanchin chu min hrilh a. An thla tawn dan an sawi te, ziaktu Malavarte MCF. Pakhatna, Fur lai a ni a, ruah sur cherh cherh a, Pu Liana erawh a thlawh hma lamah a feh liam ta tho a. Ruah a sur duh em avangin thlai a phun zawh chuan haw lawk lovin thlamah meite chhemin a ai a. Tlaia ruah sur ban hnuah a haw ta a. A haw kawngah meizial a ti huh palh a, zu ka chak kher mai. Dai a thlen chuan pa pakhat kawng thlang lam hawi a lo ding hi a hmu ta a. Zial a neih ringin a dar vawn pahin, Thianpa i zial min lo ṭheh mai, ka zial ka ti huh palh a, a zu ti a. Chutia a zial a dil pa a rawn hawi chu a per dawrh thei hial a ni. A mak hran lo ve. Thla hnih liam ta a an khua patling thi tawh kha a ni tlat. Hlau lutukin a tlan haw a, hemi kum hian helai kawngah hian amahin a kal leh tawh lo a ni. Pahnihna, August thla tir a ni a, naupang tui tla hlum kan nei avangin khawhar inah ka riak a. A zan khatnaah chuan thawm a hria nge ni? A tukah nizana naupang tap kha i hria em? a ti a, ka hriat ve loh avangin hre lo tiin ka chhang mai a, ka zawt zui lem lo. Mahse, a zan hnihnaah chuan a riak ve ho chuan Naupang tui tla hlum chu an hmu ta fur mai a, a tukah a zana an hmuh dan an sawi nasa hle nghe nghe. A thenin pawnah a lo thu an ti a, a thenin tapah thu an ti bawk a, mahse ka la tawng ve lo tlat ka van nei nge ni. A zan thumnaah chuan hma takah ka mu a, ruah a tla deuh reng a, current a awm lo bawk. Khua var tep ang tiah ka awmah min thuttu a awm tlat, ka harh chiang kher mai. Mahse current thim nen, hlauh nen ka inkhuh tlat a. A ni thei a ka hriat loh avangin ka che ta hrut a. Chutah ka awm atanga kalsawn ni awm takin a reh hmak. Mahse, in hnuai lamah a chhuk a, thawm chu chiang takin ka hria a ni. Ka muhil chhunzawm lo chiang teh asin. Zingah chuan a tam zawk chu an inpu chhuak ta reng bawk a, kei pawh inpu chhuak zingah ka tel nghe nghe a ni. Pathumna, Vawikhat chu thal laiin thal thlai siamin phaiah ka riak a, Zanah chuan thlam chhak atanga ranrual tam em em tlan thawm ka hria a, ka chhuak a, ka light in ka han chhun a, mahse ranrual a lo ni awzawng lo, lungpui chungah hian hmeichhe lian em em mai rai puar hi a lo thu a, ka hlau kher mai. Rang lutukin thlamah ka lut a, rei pawh a ral hmain thlam thlang lamah hmeichhe na tuara au ri a rawn awm leh a, ka tirilah min ṭham a, ka thlan fimin min bual thei hial a ni. Hemi zan hian thlam vawi thum a rawn sawi a, ka hmingin min ko bawk a. A tuk zingah ka haw nal nal a, high school kan kal laia kan thiannu chu rai chein a thi a lo ni a, mak ve tak a ni, min tlawh a ni ngei ang. Palina, To haw hun lai a ni a, ka thianpa Tea chuan nula rim a bansan chuang lo. Dar sawm velah an in lam panin a haw a, ruah a si seng seng a, a kha tawkin kawl a phe zuai zuai bawk. Chutia kal lai chu a ding chawt a, an in kawng bula thing khawn bula mihring ni awm tak lo ding chuan a ti phu chiang kher mai. Kawl phe zawkah chuan a hmel a hmuh theih ta. Tet laia school kalpui thin Ruata a lo ni reng a, a bia a, a va din chilh a, Engtin mah a chhang lo, kawl a rawn phe leh a, Ruata chuan a lo melh reng tho a, ka thianpa chu lungawi lo ang reng tak chuan a kal leh a, pen thum vel a pen a, a hawi leh chu Ruata nia hriat kha a lo awm tawh hauh lo, mak a ti ngei mai, amah chuan damlai thla ka hmu aniang a ti ta mai mai a. Pangana, Vawikhat chu chhungkua nu ber a thi a, Peter kum 75 vel a ni. Uaime hun a zo a, khawhar inriak pawh an chhuak zo ta tia zan khat chu Peter tupa a dam laia pu ti duh dah thin tak pakhat chu a leng haw lamah an inthlen hmain kawng chhak lamah a pi chu lu kawlh vek a lo dingin a hmu ta a, a lama kal turin a la hui zui, a hlau kher mai. A tuk zanah a tupa chu hma takah mu a, zan dar ku velah an inhnuai ar chu an rak ta chiam mai a. Sih det nen a zu en chu a pi bawk chuan a lo chhiat khum tak tak mai a, a tupa hian pi te mah ni se a hlau hle a ni. A hnuah a thlanah kalin ngaihdam a dil ta ringawt a ni awm e. A zia lo khawp mai. Kan driver thu min hrilh, ziaktu Mas Thanga. Ka pa driver hi Burma lam khaw chhuak a ni a, tihian a thil tawn min hrilh a. A sawi dan ang takin Burma rama thingtlanga sei lian kan ni a, lo siam hi kan eizawnna a ni mai a. Vawikhat chu vaimim hun lai a ni a, ka nu leh pa an zin a, unau zinga mipa awm chhun ka ni bawk a, farnu pahnih neiin pakhatin pasal neiin a nula zawka chu in lama eirawng bawl a ngai bawk nen keimah chauhin ka feh a, ka vaimim cake chu ka lo duhthawh deuh ni ngei tur a ni. Ka haw dawn meuh chuan khua thim deuh titih tawh a, Torch light nei ve hek lo, meichher chhit mai theih tur kengin ka haw ta a. Lo kal ve te pawh an haw vek tawh ni tur a ni, tumah ka hmu tawh lo a. Ka phur a rit bawk nen, ka kal sawt lo khawp mai. Tichuan leilawn ka kal pelh hnu chuan khua pawh a hlat vak tawh lo vangin ka phur te nghatin ka han chawl det a. Mei te khan zuk zawh hnu chuan kal turin ka insiam ta a. Chutia kal ka tum deuh chiah tih chuan ka piah deuh. Hmuh phak loh deuh atang hian min lo nghak ve rawh tia au thawm ka hre ta a. Ka rilru te te chuan kalpui tur ka nei dawn e tiin ka lo lawm ru khawp mai a. Ka lo nghak a, a lo thlen har deuh avangin I va phur rit awm em em ve tiin ka han au a. Nia hei vaimim ka phur teuh a, a rit deuh em alawm mawle a ti ve mai a, ka lo nghak ran mai a. Rei vak loah chuan a thawm ka hre pha ta a, ka thaw huai mai. Hetah hian khua thim tawh a, a thawm chu ka han ngaithla chiang a. Thil hnuh nei ni awm tak hian a ri leh hruih hruih thin a. I va phur rit awm tak ve mawle tiin ka han au leh a, nia a lo ti ve mai a, chau awm tak hian a rum leh nghut nghut thin a. Chutiang em a phur rit chu ka va chhawk teh ang ti rilruin meichher chi kaiin ka va pan hnai ta. Chutiang em a phur rit chu ka va chhawk teh ang ti rilruin Meichher chhi kaiin ka va pan hnai ta a, ka rei leh. Ka thil hmuh tum loh lutuk ka thian ka kalpui tura ka lo ngaih ve chu le. Hmai thi hnuang mai. Eng hmel nge a put pawh hriat harsa khawp a thisen in a bual zui mai. A sam te lah chu thisen leh vaivut inpawlh kai hnuang mai. Chu mai la ni lo. A ril te chu chhuak vekin a uai duah duah a. A ke lam chu tliak vekin kal pawh kal lovin a hnuh hian a lo inhnuk phei hruah hruah a. Then thi sung hian min rawn melh a, a kuta min rawn hui mai chu ka khawng nghal vek a. Tlan ka tum a, ka pen thei hlek lo mai. Rilru harh fim vek siin engmah ka ti thei lo reng reng. Chutah ka rilruin ka tawngtai ta a, ka vannei a siamin ka tlan thei ta hlauh a, ka meichher nen ka phur zawng zawng pawh chu tlansan vekin bak lengin ka tlan haw nal nal a. Ka farnu chuan engmah hawn lova ka haw avang chuan thil awm dan te min lo zawt a, ka sawi ta vek a. A tukah chuan lo a feh hovin chulai ka thil hmuhna hmunah chuan motor accident a awm thu an rawn sawi a. A hma zana ka thil hmuh avang chuan hmuh ve hrim hrim chakin ka va kal ve a, mak lutuk. A hma zana ka hmuh ang chiah khan pa pakhat hi motor accident naah chuan lo awmin a ruang chu a hma zana ka hmuh ang chiah kha thingkung sang tak lerah hian a lo tang vu a, a ril chhuak vek a thing a lo inthil tlang pur chung hian a lo thi reng ka va hmu a. A hma zana ka thil hmuh kha ka hre chhuak a, amah ngei kha a ni chiang lutuk. An thawmhnaw hak leh samawm dan, a pumrua an ril chhuah dan te leh an ketliah dan te pawh danglamna a awm lo reng reng. He pa thla chiah hi nizana ka hmuh kha ka ti rilru neuh neuh a, kha thil kha ka thil tawn tawhah chuan ka la hlauh ber a ni tiin min hrilh hial a ni. A thianpa thlaiin a tih thaih, ziaktu Rinmuanpui Elizabeth-i pa. Kum 2006 May thla vel khan ka thianpa te hian thingzai mi pahnih khawchhak lam mi an ruai a. An thingzaina hmun hi khua atanga ke a kal ngai kilometre riat vel a hla a ni a. Chutia thingzai tura an han input luh atanga a ni hnihna ah chuan a thianpa zawk chu thing pawh zai thei lo chuan pumnain a na ta chiam mai a. A thianpa ngaihtha lo chuan, Thiana, khuaah han kalin i damdawi tur ka han leisak ang che. Tiin tlai dar thum velah chuan khaw lam panin a chhuahsan ta a. Chutia damdawi vel lei zo ram lam pana a rawn kir leh lamah chuan khua a thim thet thet tawh a, buk chu a thleng ta a. A thianpa mu chu kai tho lem loin mei te chhemin thingpui hang te an chhuang te te a. Rei vak lo hnuah chuan an buk kawt leh a vel chu a rawn ri ta rawk rawk mai a. Thing te chu tlu mai tur ni awm tak hian a rik hian a ri rum rum a. Engmah ngaihthat lohna leh hlauhna pawh nei lem lo chuan thingpui no chu pek tum pahin thiana tih pah a han kuai her chiah mai chu lei chhuah pur leh meng kur chung chuan a lo thi fel der tawh lo niin he pa hi mi huaisen ve tak a ni bawk a. Hlauh enah a la en lo. An buk bul vel chu ri chi tin reng hian a ri reng mai bawk a. Khua han zual ko mai tur pawn a thianpa ruang kalsan mai chu a hreh bawk nen. Tin kilometre riat lai a hla a zan khaw tei rek a han chhuah mai chu tha ah a ngai lo a. A thianpa ruang chu khumah mutin amah chu chhuatah a mu ve ta mai a. Rei lo te hnuah chuan thawm ri mak tak hi a hre leh ta a. Hlauh en a en lo chuan sakeiah a ngai mai a, ka thianpa ruang hi sakeiin rawn lak a tum aniang, ka theih tawpin ka lo bei let ve ang tiin a chemte neih bil ve tawh lam chu a hum khar mai a. A reh vang vang hnu thawk leh khatah chuan an bang dap chu pawn lam atang chuan a rawn inthai pawp pawp ta mai a. Chutah zet zawng, hei zet chu sakei a ni hauh lo mai tiin a hlauhna chuan a man ve ta a. A thianpa laman hawi phei nak chuan a thianpa mu lai chu khum dap nen chawp chuan mu chung reng si chuan chung lam fit nga velah a kang ta uai uai mai le. Thawk leh khatah a pangai ve leh mai a, a hlau ve tawh hle a, duhthlan tur vang tak a ni. Chutah le, an kawngkhar biang lehlam lehlam kut pahnih a vuan chung chuan a thianpa thi ngei mai chuan a lo en reng mai niin a phu chiang kher mai. Chutah thianpa mutna lam chu an leh hawi a, a mut ngaiin a la mu reng si. Chutah a tih ngaihna hre lo chuan, Kan vengah ka haw hunah i chhungte hnenah enge chah duh i neih? Tiin an zawt zo, a mit an khap leh chiah chu a bo ta daih mai a. Ti reng chuan a tha dawn lo tawp mai, tiin meichher chhi chuan khaw lam pan chuan a tlan haw ta a. Kawng tluan chuan a ti buai char char a, a chang leh a chhiat khum vel a. Khua thleng chu in lo hmasa berah a tlu lut rawk a, thil awm dan vel chu a hrilh chhawng ta vek a. A tuk zingah chuan yma in la in chu khawthlan mualah chuan an phum ta a ni. A hnu kar khat vel chu thi lek lekin a damlo tluan zak a ni.